Chawilungngaw Pasaltha Hrangvunga then 70na Ziaktu MS Hrawte Riangvawn Hraichawi Silai puah dur ruala sapuiin huk dawt chunga a kut hrawl zet maia a lu ruh ben keh rawp tuma a rawn bawh takah chuan lai awra chu rang takin a awmna bul thing phenah chuan a tawlh lut a. Sapui pawh chuan a tum a ṭhel a ni tih a hriat chuan thinrim taka rum der derin a ngho sei tak chhuah vur chung chuan a ang sen huam mai a. Lai awr atan pawh tih ngaihna dang awm ta hek lo le. Hlam khat kar pawh awm lova sapui nen chuan an indin chilh ta ran mai a. A hmaah chuan enge lo thleng dawn tih pawh ngaihtuah hman a ni tawh lo. Tunah chuan pasal tha tam tak tena an lo tawn ang chu tawng vein a tu emaw zawk zawk chu a van duaiah an tang dawn a ni. Ani chu a van duaia tang a nih chuan vanglai takin sapui lakah fam ta tih chu engtik lai pawh a sawi a ni reng tawng a. An chin hre phak tlang tiin a awm te. Zawlbuk leh tapchhak zawl ti ti a tling ngei tawng le. A ngaih em em avang khua lawibual leh a hmangaih a chhung leh kua te baka a thiante pahnih chu pialral tum kawng zawh sanin kir leh tawh ngai lo turin hring nuna vai liam san dawn ta a ni tih te chu ngaihtuah rauh rauh a. Mahse, pasal tha thisen a hrin a nih miau avangin a hma sapui huai sar leh hrawl zet mai chu timna leh hlauhna nei eih lo chuan a en ran mai a. A rawn chet chhuah ruala a chem hriam bak hlar mai chu vai chhuah hman tumin a beka thlan fim luang zaih zaih chung chuan a inhum ruh sauh sauh va. Vawikhat lek pawh a che sual a, he sapui hian a bawh fu nih vaih chuan Engkim a pawi thei ni tih chu ka vai bel tih tlukin a chiang hle a ni. Thiana lo zam reng reng suh. Kha keimah huai ngam loh pasaltha Thangmang fapa Hrangvunga ka lo kal e. Tiin sapui awmna zawnah chuan Hrangvunga chu rawn lim thla puat puat a. Chutih lai taka Laiawra thinlung thlamuan tur zia leh a lawm tur zia chu sawi hian a siak lo a ni. Ni, tu mai pawh hian thian tha chu kan nei theuh ngei anga. Mahse, thihna ko tlanga kan din reng tawh lai leh lungngaihna leh beidawnna tawp khawk kan tawrh lai pawha i tan ka awm a, pen khat mah ka tawlh kian san hauh lovang che tia nghet leh rinawm taka min dinpui tlat tute tluka Thian tha tawp khawk leh hlu hi he khawvelah hian an awm chuang dawn em ni? Thihna ko tlang a ding. Vanduai palh chuan pial lei thuah riat hnuai zal a, pial ral lam tluang zawha hring lang tlang a inchhir liam mai tawh tur lai awrh a chu. Chutia a thian pahrang vung a rawn au tak thawtah chuan hnuk no vang leh hlauh vang ni hauh lovin a thinlung chu keh sawmin a mittui a hnam sak mai a. Chutah rang lutukin Hrangvunga chuan sapui meiah han chelh chatin a phih huk ta tuar mai. Chuti tak maia amah hlau lotu leh a mei rawn chelh ngawt tu hring mi chu sapui pawh chuan seh tumin a bei let ve nghal a. Mahse, farpui puk luah lumtu sapui hian amah rawn beitu hi a hre chiang lo a ni. Hrangvunga chu rang taka lo inher sawnin a lam hawiah sapui a inher dawn apiang chuan a phih sawk zel mai a. Chutiang tak maia amah hlau lotu leh hnehsawh taka a mei rawn chaihtu beih tum chuan chu sapui pawh chu thinrim tih hriat tak hian an awmna ram khawk rum rum khawp chuan a huk dum dum tawh mai a. Beiseina nei tawh loh hnua a thian pahrangvung a rawn chet takah chuan Lai awra pawh rang taka inthing harin a silai chu an sawh nghal sawk sawk a. Chutih laiin a ralkunga pawh a hming chal lauh lauh chung chuan rawn lim thla ve puat puatin a hma zawna awm apiang mai chu a rawn kap zu thla pur pur tawh mai a. A bula thingtuai ban puam tiat leng lawng chu hlam chen vela sei chuan han fik hmawkin Farpui puk zawla an thian pahrang vunga leh sapui huai sar zet mai inchaih huk tuar tuar lam chu a hnaih phei nghal a. A rem lai laiah chuan a hem ta zawt zawt mai. Chutih lai tak chuan lai awra silai chu a vawi hnih nan an puak leh dawt a. Huaisen taka tan rual chu chakna a ni tih a va lang chiang teh reng em. Chu sapui pawh chu a zal ta raih raih mai. A nem ngheh nan ti ni awm fahranin Ralkunga'n a thingtuai ken pawr sawk khawpa an chhip thlak leh takah chuan engkim chin felin a awm ta. Farpui pasaltha Pahanga ten lo lan ve meuh chuan an buaina ber chun ching fel ta tih hriain thaw hluam hluam chungin sapui chu an din hual a. Sapui mei chelh run chunga Hrangvunga lo ding Pahanga leh Herliana'n an hmu zet zawng. Chek tlak tlak chungin an meng rang nasa mai a. An tlangval hruai that hle phei chuan mak leh rapthlak hi an ti khawp a. Sapui chu an en thin. Hrangvunga te ho chu an en kual leh dan dan thin a. Hrangvunga'n hlauhna nei miah lo va, hnehsawh tak maia Sapui an chaih phar mai kha. A ral khat atang hian an lo hmu ve reng si a. Hrangvunga chuan kuah thuak thuakin. Pasaltha hringmi chu i ni ngei sia maw? Khawimaw lai kham huaite fa chuam chu i nih ngei ka ring e, a ti hial mai ni. Pasaltha te u, hetiang khawpa sapui lian leh huaisar hian in mar phu pawh ti buai eih lo vem ni? Nang niang tluka thian chhan thih ngam lupu nun nei leh huaisen hi Seifate lenna tlangah hian awm ve tak ang maw? Keini zawngin inne pawh kan ek pha lo chu nih hi. In sak hming hian kawl kil deng thleng mawlh rawh se. Pahanga chuan a ti bal bal mai. Engpawh ni se, kan heti takah chuan chin hrilh tura kan intirh vat hi ngai dawn a ni. Thathlei, nangmawng zangah khua an kai la. Kan chin hi Lalten hrilh rawh le. Pasaltha Pahangan an tih takah chuan Thathleia pawh phur takin khaw lam pan chuan a tlan ta nal nal a. Chutia Thathleia khaw lam pana kal liam takah chuan Hrangvunga te ho pawh kut khai lo awm ngawt chu tiin an theih ang ang chuan an lo che ve a. Sapui zawnna tur hlang chu tlangval te lo thlen hma ngei a zawh hman tumin an lo siam sauh sauh a. Eng emaw chen an han vir buai zak zak hnu chuan sapui zawnna tur hlang pawh an siam zo ta. Umm, thiante u, keimahni chauh a han tih ngawt thu awm lo chuan kan thiante rawn thlen hma chu hetia lo awm rih mai hi ngai dawn a ni. Helai hian mawng hun pahin vaibel zuk te an siam ila, tiin Pa Hanga chuan a bula lungpuiah chuan mawng an hung nghal a. Hrangvunga te ho pawh an thu ve sat satin Vaibel chu an beng nghal mawlh mawlh a. Panghim piala an tih tum ber zo tan ni bawk a. Thlamuang thin thi diai chuan vaibel an pak tual tual a. Eng emaw chen chutia an thiante an nghah hnu chuan khua pawh a tlai lam ta. Ni suk chen vel a nih meuh chuan tlangval rual au hulh hulh chungin an rawn thleng ta. A then chu an awmna ram khawk rawih rawih khawp chuan an kuk a. An khawtlang ti mang ang tu leh an pasal tha te pahnih mai bakah naupang pathum ngawt nunna laksak tu Sapui huaisar leh hrawl zet mai pahnih lo let ngut mai te chu chil han chhah khum thawt thawt pah hian an tum zawt zawt hlawm a. Thenkhat chuan an sat ve taih taihin an lawm lutuk chuan Hrangvunga te chu an bawr hlum lo chauh zawng a ni e. Valupain, Khaih khaih naute u duh tawk teu khai. Sapui meuh an ni a, engtin pawm se zah taka tih tur a ni ngai e. Khawi nge sum eng zat chiah nge maw an nih le han teh chhin ang u hmiang? Tiin a bula ram hrui chu an chhat a. Chutah han teh zui mawlh mawlhin, E khai, a van lian hrek hrek ve le. Pakhat hi ka sum ruk leh ka zung za bawk a nia. Pakhat hi chu sum sarih tha zet a tling mai ka ti. Han ti lang langin tlangval ho chuan khawi maw tiin an han sum ve laih laih a. Valupa chuan Hrangvunga te ho chuan en vang vangin, Pasal tha te u zep thu cheng lo, in pum ruain mi khum mah se, in hmel atang hian thlasik vawi tam in la hmang liam lo tih la chiang reng a. Mahse hetiang em em a ropuia chet in an thawh mai hi a mak ka ti ni. Hei kan sapui pakhat phei hi chu a lu dup vek mai a, eng tin tak chuan ti cheu ni maw? Ka rawn hmu ve zeng la ni law. Thlasik vawi tam ka lo hmang liam ve tawh a, nang ni ang reng reng hi ka la hmuh loh chu le. Pasalṭha chuan sapui te chu an bei ve na meuh mai. Mahse heng sapui huaisar zet mai pahnihte chu an danglam a ni. Pasalṭha pahnihin nun an chan phah tawh a. Nangni chuan pakhat mai pawh ni lo, ṭum khatah pahnihin tuk thlu der mai chu nia. Mi engemaw tak zawngin ni tih ka chiang teh kel e. A han ti charh charh a. Ekhai, ka pu, chutiang em ropui chu kan ni lo ve. Kan chungah khua nun za ngai a, pangdamin kan la awm ve lel chu nih hi. Keini ai ropui leh huaisen tak tak pasal tha chu an ther fuk ang chu. Keini te zawng pasal tha te zin kawng kan dai tan ve ek ek chauh a ni e. Hrangvunga chuan lo ti bul bulin Ralkunga leh Laiawrha pawh chuan an pawmpui thun lo sawi ve a. An khual pasal tha te nun tlawm zia leh an chapo loh zian hmuin Farpui Valupa chuan mak tiin a chhuang tak zet mai. An nunah chuan zir tur a hmu hnem hle mai a. Khaile, naute u, kan tlai chiah lutuk hma hian han che zung zung ila, hei kan pasal tha ten hlang lan lo peih vek tawh mai a. Han indah fel ila khaw lam pan zai rel ang u hmiang. Valupain an tih takah chuan tlangval te chuan haw haw luih luih chungin sapui chu hlang an dah a. Hrangvunga te ho zawn tel an tum chu an lo duh i khaw lo mai sia. Kan zain zawn tlang zawk ang u, tih an lo hnial tlat takah chuan phur takin khawchhung lam pan chuan au hulh hulh chungin kal an siam ta a. Chutih mek lai chuan Lawibual khawtlang chuan eng emaw harsat nan tawhna lak eng emaw harsat nan tawhna lak ata an boruak a zia awm tan dawn chauh maw an tih laiin Thla vei hman hma hauh chuan buaina na men lo an tawk leh ta a. Hrangvunga ten Farpui an pan atanga ni thum ni chuan feh kawngah veng chhak Pu Thangluna te pa fa chu lubungin an chhar leh ta tlat mai. Hemi tum hi chuan Thangluna te pa fa hian an vau lui. Tuiva mit lui fintu Kawrtea aiawt an chiah chu en pahin a rawn tlai a. An chhungte pawhin ngaihthat lohna em em an nei lo. Mahse, lenglen ar khuan hnu thleng pawha an lo haw tak loah chuan an nu pi Hrangi ngaih chu a tha thei lo va. Lal hnenah chuan a thlen ta ngawt mai ni. Lalpa Ngurliana leh a upa te pawhin rang taka ngaihven a ngai tih hriain Pasaltha Luaizinga leh Vunglaia ho chuan Tlangval engemaw zat an liam tir a, Pasaltha Luai zinga ho chuan an beisei loh tak maiin Thangluna te pa faruang chu lu nei lovin an zu hmu a. Feh kawng hnahkiah hmun ruam zawl thlang lampangah chuan an hmu a ni. Chu chuan khawtlang pawh ti ral ti nghal hle mai a, zanah naupang tual chai an awm lo va, ni thum zet lo lamah tum an feh tawh lo bawk a. Pasal tha rual te pawh an buai zak zak hle a ni. Mak ang reng deuh maiin heng ho te chetna hnu hi chhui zui a har hle mai leh nghal a. Hniak an thup thiam a ni tih hriat tak hian pasal tha luai zinga meuh pawh a buai phat phat mai ni. Ruang an hmuhna bul atanga Lawibual tlang lam hawi hian hnu chu mual khat vel chiang takin an chhui thei a, a bak erawh chu an chhui hlei thei tlat lo mai. Uluk taka an han chhui that leh ngial pawhin hnai te te ah chuan an inkalh thelh vel mai mai a ni ber a. Hei vang hian luai zinga meuh pawh a lu hai tak zet tawh a ni. Ruang an hmu changa ni thum zet an beih that leh hnuah pawh hmasawnna dang teh vak an nei lo va. Lalnguliana leh a mualkil upa te pawh an buai ve hle mai. Engtia han tih chi nge nianga? An khawpa Thangluna te pa falu la tu te hi khawi khaw tui liak phiang sen nge niang tih chu an ngaihtuahna luah tu nia. Chutih nak a laiin an pasal tha te lah chu ni thum chhung zet hmasawnna dang nei lovin an tal kual vel mai mai hi a ni ber a. Hnuhthual thlawh lai lo ni nen lo lam an feh loh reng chuan hloin a nghak ve si lo. Feh chu an phal ngawt dawn se, lu dang an chan belh leh lovang tih chu sawi thei ni si lova, an buai phat phat hle hlawm a ni. Hetiang hun a lo thlen chang hian a ni, roreltu tan pawha thutlukna siam har em em mai leh kawng dik ber zawh thiam a harh thinna chu. Thenkhatin an roreltute chu an lo dem vei rawl nen, roreltute tan la awm rawh se, awm suh se tia an duh dan dan an kawih her theih ngawt chi lah ni lo chuan mipuiin an hriat phak loh a lang lo ruam lama bengsikin an ngaihtuah ve ngar ngar thin a. Lawibual khuate pawh hi kumpui ling leta an hun tam zawk an hmanna hmun leh an nunna hnarin a tur nasat tawh em avangin thenkhat phei chuan an lal leh pasal tha te chu an dem lek lek tawh mai a, an boruak chu a tha lo tak zet a ni. Umm, engti an tih chi nge maw ni dawn le? Ka pasal tha luai zinga meuh pawh a beidawng titih der tawh mai si a. A ni meuh a beidawn ruk tawh si chuan Kan beisei chu a sang lo hle tawh a ni. Pasaltha Ralbunga lah khawi han che chhuak thei chi ni tawh si lo va. Pasaltha Thangmanga'n min kalsan hma lutuk hi chu a van pawi tak em. Ngurliana chuan beidawn hmel zet hian an ti a. Ni, kan tawng tun lo ngai haw lo sela. Kan Thangmanga awm lo hi chu kan tuar dawn chauh ni te pawhin a lang ta. Kan luai zinga hi zawngin Thangmanga meuh kha chu a lo tluk lo deuh a ni. Upa Hera chuan an lo ti ve charh charh a. Ekhai, chutiang zawnga kam thlah mai tur a ni ngai lo ve. Pasaltha luai zinga pawh pasaltha naran chu ni hauh bik lo a nia. Tunah chuan an kum bih te lo tam ve ta deuh a, an tuan a fum ve deuh tawh mai a ni. An mit leh beng te pawh a fiah tawh bik nang. An vanglai hun zawng zawnga kan vang khawdai ngul te an nih kha maw? Upa Khuanga chuan a lo ti dam ve thlap thung a. Lalpa meuh pawhin kawng engkima a rawn leh thutlukna siam dawn reng renga a rawn ber thin. A fapa thihna avanga hun engemaw chen biak hleih theih lova a awm lai pawha Buaina nei hauh lova a aia rorel thei ngat kha ni bawk a, a thuvuak thlak dan pawh a dam thluam mai. Pai hi a nuam em em zel mai ni. Ni e, engpawh ni se hei, kan boruak chu kan la fimkhur deuh hi a ngaih hmel a, kei chu kan hrangvunga te lo thlen hlan mawlh hi ka nghak hlel a ni. La nau viau mahse, An khawsak phungah hian an pa te inkhum ngei dawn tih pawh chiang teh kel e. Kan sitna lam ni hauh lovin Hmartlang dung leh chheh velah Thangmanga te ho sak hmingin khual a thang a. Hrangvunga te ho erawh chu chhak tiau ral thlengin an sak hming hi a thang chhuak ngei dawn e. Khia khia tiau kam dep a awm. Farpui Lalthang hluta meuh pawhin a rawn hre chat mai nih hi. Seifate lenna tlang tin hli an la hawl chhuak dawn e. Upa Khamvela chuan lo ti ve bauh bauhin, Khamvela thusawi chu an rilrem zawng tak ni ngei tur a ni. An lun lo buk chilh nghat nghat hlawm a. Khaile, vawiin lam kan pasal tha te chin han ngai chang lei la. Eng an ang thei chuang lo a nih tak leh kan chin tur chu beng tharin kan ngaihtuah leh turah ngai ila. Kan hrangvunga te ho chu sawi lo leng an ni a. A rawn thlen hun nghakin tlumte thlir takin kan lo thlir vawng vawng mai chu nih hi. Ngurliana chuan vaibel pak tual tual chung chuan an ti leh a. Chutih laiin Khianghlun lal inah ve thung chuan lawmna nui thawm leh paw hraw tak taka ti ti sep rawtui thawm chu a ri lung lung a. Ngan thum cher bel hungin An khawn tluk tluk mai. Umm, kan chet thaw leh tikah zawng, kan che sual tawh hauh lovang ka tih kha maw? Tunah chuan kan lawi bual ngum khak ho chu an buai mam mam khawp ang le. Vei tak hlawm hian mite chu an han bei let ve khang lang a, an duh chun hmu dawn chauh a ni. Kha kha chu ai te chinna mai mai a ni a. A lehpekah chuan an pasal tha luai zinga lu ngei saw i hnen ka rawn thlen ang, Lalpa. Awkliana chuan han ti nghut nghutin Lalzakhuma pawh chuan a zuin nasat avanga a hnar tawk sen hlur tawh mai chu han tuai vut vutin, Umm, chu chu pasal tha tawngkam dik tak tur a ni. Saisangaw leh Chawilungngaw saw kan ramvalh chhunga kan rin luh hma loh chuan he thil hi kan tawpsan tur a ni lo. Mar tawp thleng rawk a tawm tawk khawpin Lalngurliana hi kan nawr tur a ni. Remna sawi tana tlawm thu a kam thlah hma loh chuan kan bei ang. Tina upa te chu an melh kual rulh rulh a. An lalpa ber thu lak a rum el awl bawk a, an upa te pawh an phur sur sur hle a ni. Chutih laiin Farpui lal tualah chuan meipui chhep hluaiin a chia palapin an ri luih luih mai. Hemi zana an hlimna ai nasa hi Farpui khaw dintir atangin an la tawng ngai hauh lovang tih tur khawpin an thawm a tha a. An hlim chuan hai hlim a tiang ngei ang le. An pasaltha pahnih leh naupang pathum ngawt mai thattu an khawtlang ti ral ṭi a, thlamuang thinthia awm tir thei lo khawpa siamtu Sapui chimawm zet mai pahnih ruangin an vangkhua Farpui a lawi lut ta ruau mai si a. Pasaltha pa Hanga leh Herliana chu van lam hawi chuan silai han kap puak dawt dawtin Chutiang bawkin midangte pawh chuan an pasaltha pahnihte chengrang au chu an lo thlawp ve zat hlawm a. An pasalthate silai kap puak dur dur thawmah chuan nu naute chu an phu zawk zawk mai. Thenkhat chuan beng an lo hup chawi chawi a. Chutah thenkhat chu ring tak tak chuan han kuk rawi rawiin chang lo tum rawi rawi thawm leh hlim nui huah huah thawm lah bo lo. Thenkhat chuan sapui ruang chu an han tum leh zawt zawt thin a, chu zan zet chu tawng na mah a, khuang chawi hlim zan an sawi ang maiin a ri khian an ri hulh hulh mai ni. Lalpa Thanghluta pawh luhka sanga'n ding peu ul chung chuan han i dai duk hian a khi hui reng mai a. Chutah a kut chun phar chhuakin mipui ri hulh hulh an reh chuan ti hian an ti a. Khaile ka khua leh tui teh u. Hei lo liama hlimna leh lawmna hi keini farpui khua te hian tawng leh tak ang i maw? Zanina kan hun tawn zet chu a va ropui teh reng em? Kan unau Lawibual pasal tha te zara tunah chuan thlamuang thin thi diaiin kan awm ve thei dawn ta ni hi. Kan pasal tha te kha helamah hian lo chho teh un. Han ti lung lungin Mipui chuan lo au leh nuai nuai tawh a. Hrangvunga te ho pawh Luhka sang lamah chuan chhovin mipui lam erawh sawi hleh thei lo khawp chuan an thawm a tha a. Chutah Lalthanghluta chuan nui vur vur chunga a ban chuan phar chhuak lehin, Khaile, kan pasaltha te sapui beih dan an chin te sawi turin pasaltha Herliana kan sawm ang a, anin a chin chhuak tein han sawi rawh se. A tih leh takah chuan Pasaltha Herliana pawh rang taka luhka lamah chuan kaiin thil awmzia chu ring lauh hian an sawi charh charh a. Tlangval Thanhleia pawhin sawi nuam a ti ve hle mai. Pasaltha Herliana'n thil awmzia sawi lai te chuan a thiante ho hriat phak tur chuan duaiin a sawi uar lo mah mah a ni. Kei hian ka hmu chiang khawp mai, tiin a lo phun ve bal bal a. Hrangvunga te Usapui beih dan kim chang Pasaltha Herliana'n an sawi meuh chuan mipui mak ti leh rapthlak ti chu ngawi thup mai a. Hrangvunga te ho chu mit tla lek lek chuan an en tlawk tlawk mai ni. Lalthanghluta leh a mualkil upa te meuh pawh sawi mai tur hre lo chuan an ka hau mai a. Umm, khai le. Khawtlang mipui te u ka sawi tawh ang khan Sapui lu hnih zetin kan vangkhua lawi lut ta chu nia. A mak a mak a kan nun min ti ral ṭi tun nih lah tun kan hai lo ve. Chuvangin naktukah tumah ram chhuak lovin ka se pachal hian kan ai dawn a ni. Lalthanghluta chuan han ti leh lauh lauhin mipui lam pawh an thawm a ṭha leh hem hem hle mai. A ri khian an ri nuaih nuaih mai ni. Farpui tlang chu chumi tuk zingni chhuak chuan a chhun eng paw phut mai a. Hun thim lungngaihna kiangin an tana hun hlimawm leh ralmuang rawn her chhuak ta chu rante pawh chuan an hrethiam ve ni maw. Ṭeng zet zet chuan thler tinah a ra nun dawk dawlak chuah chuah a. Ṭum dang an hriat tawh ngai meuh loh uisen rawl hriat tur awm leh tawhin thlamuan hmel zetin serual te pawh tualah chuan an zung khawh leh tur tur tawh mai a. Naupang ho pawh tualah ri leh laih laih tawhin an hlauh ber awm ta lo na cheng chu daitam va te perh turin naupang ṭhenkhat sairawkherh nen dai lamah an liam a. Hrangvunga te ho pawh an dan pangngai tein Kawnveng naupang rual sephung insik tirnaah chuan A au ring ber berah tangin an lo ri lung lung a. Lengi te lah chuan Hrangvunga te ho naupang zinga an au lung lung mai chu haw lo tih hriat zet hian an lo melh seki ralh ralh hlawm a. Hrangvunga te ho lah chuan a tuin nge melh a, a tu chuan nge mit mei hmuh tih lam reng an ngaihtuah lo. Ngaihtuah hman pawn an khawsa lo a ni. Sephung insik tirna lamah chuan an rilrun pe hle mai si a. Pasaltha pa Hanga leh Herliana te pahnih lal inchuang kai tur chuan Hrangvunga te ho naupang zinga zuang zuk zuk chunga an au lung lung an hmuh chuan Aw khai, Pahang en teh! Kan pasaltha te chu naupang zinga an la au lung lung mai ka ti. Sawtia en mai saw chuan eng ti thei hmel pawn put loh saw le. Zuam sual awl tak tur chu an ni ngat mai ka ti. Nui var var chungin an ti a. Umm, tisawn lo tal ve mai mai teh se. Hring mi pawh va ni hlawm suh. An pawi reu reu kan sawi ang ti nia ka hlauh ni. Ti teh, i kal teh ang. Tih sup pain Pahanga chu vaibel pak hlat hlat chungin a kal nghal a. Tukṭhuan ei kham chuan khawtlang mipui chuan Laltual pan khawm sung sungin nula tlangval te pawh chuan an thuam neih ṭhat ber ber te nen Laltual chu a rawn pan khawm ve a. Fatu ten tual mai lo khuk hlat hlatin Lalpa sechal chu an chan luih luih a. Farpui nuthlawi leng lawi lah diau hek lo le. Eng emaw changa a kham khawk sai sul ang dawn dawn a, fatu rual hma an lo pen ve hah hah mai te chu. Pathlawi zang hang kul rawta chuan tawrh har a ti deuh nge ni. Hrawk bawk kal rulh rulh chuan a sa chan tur theihnghilh thak khawpin a lo thlir vung vung thin a. Eng emaw changa a nau ṭam tlei lian ṭha zet mai. Patling nileng khalh tham khawpa hlawhtling lang phir ṭhui khawpa an kun chang te phei chuan veng chak kha besep thiam zuang lut a meuh pawh a vaibel fun chuan a do na deuh nge ni. Lenglawi kiang tawh. Chhungpui nu nau ang kan ṭah tir mai dawn e. A ti bal bal mai reng a. Hemi ṭuma Farpui Lalsapui ai zet hi zawng a pui mep mep teh e. An hlim luatah an phur phengin Hrangvunga te ho chu an vawr hnang lo chauh mai a. Ralkunga nuam ti lutuk chuan, Hei raw, pak chheih kha, tiin a nui pir vun vun reng mai a. Amaherawh chu nuam ti viau mahse cham hlen the ni miau si lo va. Hrangvunga te pawh an hawn a ni tur kawl ah lo her chhuak ve ta. Lalfanu Rualkhumi chu a lung a leng lawk hle mai a. An sapui aih ni zana lai awra nena an inbeng berek zauh chu a thinlung a cham zui vang vang mai dawn a ni. Chumi tuk tuk thuan ei kham chuan Lalthanghluta chu dawhthlengah an thu thluang duaiin a vai bel a pak tual tual a. Umm, pasal tha teh u, ngaihvanga inchelh reng thei lah kan ni si lo va le. Ngaihban tlangpui pela min liamsan hun a lo thleng leh ta reng mai ka ti. Keini khaw fahrah ve tak mai hi min an hre reng thin ang cheu. He khua hi inkhua ang riak ah ngai ula. Engtik emaw chuan farpui tlang hi in lo kai leh ngei dawn nia. Kan hnena incham chungin in mit tlun lohna tam tak kan neih ka ring a. Chung zawng zawngah chuan min hrethiam a niang chu. Lalthanghluta chuan han ti charh charhin, Lalpa, inkhua kan rawn kai tik atanga vawiinni thleng hian a tu mai pawh hi kan laka hmel hlim lo pu hi an awm hauh lo mai a. Khawtlang hian keini ve teh lul hi min lo lawm thiam em em mai hi kan phu lo a ni. Kan laka inthatnaah hian kan lawm tak zet e. Hrangvunga chuan lo ti let ve supin, Umm, engkimah kan lawm a ni. Nangni vangin thlamuang thin thin hun leh ni kan chhiar thei dawn ta chu nia. Engpawh ni se hei, Lalngurliana laka ka lo intiam tawngin lawmman ni lovin min hriat reng nan Lalngurlian atan hei hi ka hlan e, tiin Chalbawk dar leh Siallam dar baka ṭhipui eng emaw zat chu chhuat laiah Thanghluta chuan an dah khawm a. Tin, hei leh chen rama kan sawmna te ngai pawimawh in lo kal vang vang hi kan lawm em mai a, hei hi in tan liau liau ka peng cheu, tiin ṭhi hna eng emaw zat chu an pathum tan chuan an phawrh leh a. Lalpa, ngawi teh! Eng emaw pumpuarna zawng leh chhep cher i lo vang a, helai tlang hi rawn kai kan ni reng reng lo. Kan unaute in niangin in harsat mang anna tawha in fihlim theih takin tiin beisei leh phut leh nei hauh loin a ni kan lo kal ni. I thil min pek tum hi lawmawmin hlu viau mahse kan la thei lovang. Mite angin haulai chhungkua ni mah suila. Kan inah sazu e min khel a la beng lo ve. Hrangvunga chuan han ti dam thlapin, Ngawi teh pasal tha, hei hi chu khawngaih min pawmsak a ngai. Enteh, tunah zet chuan ka kum bih te pawh lo tam ta. Min thlahtute kiangah muang leiin ka chawl ve tep tawh nia. He ka dam chhung kumah hian tiang reng reng a lawmna hi ka neih ka la hre lo. Chuvangin khawngaih takin min hriat reng nan hei hi chu min laksak teh u. A tih tlat takah chuan hnial buai duh lovin lawm takin an dawng ta a. Hrangvunga te ho pawh han insiam sang sangin an kawl zal pawh a puar tha leh lawh hle mai. An kal lam ang ngawt chuan an zangkhai viau dawn lo a ni tih pawh chiang a. An harsatna sut kian chaktu Lawibual pasaltha te thlah liam loh mawlh chu Farpui khawtlang chuan an hlau a. A khau kap a khau kapin Laltual chuan pan khawm sung sung mai. An Lalpa Thanghluta hovin kawt chhuah thleng a thlah tur chuan an zui chhuak a. Kawt chuan thlen chuan an ngaih tur zia leh engtik emaw a Farpui tlang rawn kai leh ngei tur an duh thu te an sawi sap sapin Pasaltha Herliana leh Pahanga te pahnih pawh chuan an ngaih tur thu leh engtik lai man theihnghilh ngai tawh loh tur thu te an lo sawi ve char char a. Chumi hnu chuan ban vai lauh lauhin an inthlah liam ta. Chutih laiin Lal fanu Rualkhumi chuan lai awra kal liam tur chu mittui tla zawih zawih chung chuan lo thlirin, Kan inthen nan chhak tiang len kawl tur nipui khi a chhuak nem duai kan tuanna mual a rawn chhun. I chawn ban hrui ang hian aw ka vuan ngam si lo. Dam takin chung khua nuleng hualin tiin a thinlung neitu chu a thlir liam ta. Lai awra pawh a ngaihtuahna chu lawi bualah ni lovin an kalsan tak Farpuiah chuan a cham veng veng a. A thiante bulah chuan a sawi ngam mai si lo. Ngawi reng chuan a thiante hnungah a kal ve bauh bauh a. Chutih laiin Ralkung erawh chu eng eng emaw sawi chuan a dak zat zat reng a. Hrangvunga chuan a mawi tawk a lo chhawn ve zauh zauhin Hrangvunga thinlung erawh chuan khaw dang reng reng a hawi thei tawh lo. Farpui an pan dawn a, zawi thawp sat a mang tha titu Dartleipui mawlh chuan a rilru chu a luah a. Lawibual thlen hlan mawlh chu lo nghakhlelh ve tawh a ni. Thian in hmangaih leh induhsak tawn em em te, mahse hmangaihna avanga thinlung inhriat pawh hauh si lo te chu karah zan eng emaw zat an riah leh hnu chuan an vangkhua Lawibual pawh an hnaih ve leh hle tawh a. Khaw thum zet an chhun pelh leh hnuah an hmazawn ral hla taka khaw lo lang iar hel zawng chuan an kal leh a. Chhun lam boruak chu lum viau mahse ngaw hnuaia kal an nih vangin a hahdam phian a. Chutia biak pawhin be lem lova savawm kawngka lan kal buk tlut tlut lai chuan ral atang an khawhmuh hnuai zawn vel awm an thleng tawh tih chuan an hmalam mualah hian hmeichhe na tuar han ṭe ṭhat thawm chu an hria. Thawm an hriat rual chuan patling inhrosa thawm an hre zui leh zatin A hmasa bera kal Hrangvunga chu a ding chat mai. Ekhai, thiante u kan thawm hriat chu thil tha ni hauh lo mai ka ti. Kan hmazawn mualah sawn a ni. Fimkhur taka kan pawh phei ngai dawn a nih hi. Tia a silai chu lek kawh vah chungin a duk phei ta pur pur mai a. Ralkunga leh Laiawra te pawh chuan eng dang sawi lo chuan an zui ve nghal a. A awmna lungpui phen atanga thawm dim tak an tawlh chhuak lehin a chhak thingvawkpui kung lian tak phenah chuan an tawlh lut a. Chuta tang chuan an hma mite pawh chiang takin a hmu thei ta. Hrumzial pasal tha tih hriat tak, sa tha leh lawh leh sek phiar fat mai pakhat leh a kawite ni ngei tur mi pathum chuan pa upa lam tawh pakhat leh rawl thar pakhat thisenin a bual khah vek leh hmeichhe pakhat hi an lo din chilh a. Chu hmeichhia chu lei a tlusawp niai mai. Chutah pakhat chuan, Kutha chhung a lu hi ka laksak law law mai dawn e. A tawng dan teh hrep khan ka chel a ziat riau mai. Tiin chu pa chuan rawlthar zawk samah chuan an phi lawp a. Ngawi teh nauva insum teh khai. Kan hriat duh ber kan la hre hleinem le. Ti hluk pah chuan that chhung a ni ngei tur chu an nui vun vun a. Tunah hian thil pakhat chiah ka zawt leng cheu. Tha taka min chhan a ngai. Chuti ni loh chuan that chhungah hian pialralah ka thawn liam ang cheu. Tiin a bula pa upa lam tawh deuh chu rum zet hian an melh a. I fanu hi chuti takai ui a nih chuan indar huai chu min pel a ti nia. Nga nge hetiang a in lo tlan chhiat khang lan ni? A chhan chiang takin min hrilh rawh. An tih khur khur chuan, Pu te u, dar huai kan nei lo. Ka fanu pawh hi ka tlan bo pui hek lo. Hei, an unau hian a pu te khua eng emaw hna tul avangin dah ka tum mai chauh a ni. Chu pa chuan an ti tham tuak a. Kutha chhung hun kan khawh ral mai mai ni. Kha pa khan thu dik a hrilh chuang lo ang che. An lalte nen thu in hmusa vek a tin nih ka ring. An thenawm khua te pun pa a fanu hi tlan bo pui a tum tih pawh chiang teh kel e. An pa fa khan an lu lai la. He nui rawh hi chu kan hruai haw nghal mai nga ti nia. A naute zinga pakhatin a lo tih leh tak lar larah chuan, A ni hnu, in duh dan dan chuan an ti mai teh u. He nui rawh hi chu kan lal hmeiah kan hruai haw ang chu. Tho rawh le, Lusei ngum khak nu. Tiin Thatchhunga chuan hmeichhia leh a thu zawi hnak mai chu a chhip sam an ṭham tho lawp a. Chutih laiin a naute zinga pahnih chuan an silai cheng han kau rapin mipa pahnihte tin chila kan tum lai tak chuan Ekhai, khatia chan chau zawkte chunga hriam lek vak mai chu thil dik pawh ni dawn em ni? In ngam a nih chuan in silai cheng khan hmet per teh u. Tih thawm lo chhuak phutah chuan chu mite pahnih pawh chuan an tih tur an thulh chiang kher mai. Thawm lo chhuahna lam chu phu deuh zuk chung chuan en nghalin silai kaw hmawr thim mak mai le kut khur eih lova tintu Lusei thuam a inthuam palian tak mai chu an hmu ta. Eheu, khawi lam Lusei sazu nghal nge ni ngai? Tlangpui pasal tha that chhunga chet thawhna kham zawnga tawng thlah ngam chu tiin that chhunga chuan a silai chu an lek kawh ve nghal zat a. Awle, hemi then atan chuan khati chin kha lo ni leh phawt se la. Tun tum thu bel atan chuan kan pi leh pu tena an neih ro lu ber ber te zinga mi chu thi leh dar hi a ni a. Dar hian hming hrang hrang a nei a. Chutiang bawkin thi pawh hian hming chi hrang hrang a nei a. Vawinia kan pawisa hman ang Indian Rupees kan tih mai hi kan pi leh pute khan an hmu phak lo va. Chuvangin thi leh dar ngah, sial ngah te kha mi hausa leh hausa lo an tehna a ni.